Lisa Montgomery hi February ni somni pasari kumsang khazakwa sumruk pariat khana lopianga Melbourne Kansas a achengani Lisa chena khwa Melbourne a hian mishing khosa antam lo hle maya mizali sumnga panga anhun lai hian an chengani an khwa hi Osage County enkol na hnuaya omania Lisa hian anau pante ta nunnuam tak anei ngai lova no pangdang tena annun manchin dan chu Lisa chuan aswang to na bak a chen phalo ani ber ano penlaya chang to in a passionin apong swal china kumsom pali aloting chuan anu in Lisa chunga a pasal che dan a hria chwa chuan maktak main a pasal chunga thinrim lo chuan a fanu chunga chuan a thinrim ta zoka mi bula soi chuak lo tura vovin a chala tak selaya tin chungin a fanu nge mai chu a vauta khur khur mai ani chu mi chen kha soiran chuan Lisa nu hian Lisa hi ain zor tir bakka arwal ten apong swal tir china ni ome Lisa chu kumsom pariat alautin chuan pasala nei ta a pasal nei chan tak po hi anin chung shi om tak a chwa san du wang ani bera nima sela a pasal nen hian fa pali anei nuwa anin chen leya a hnu reilo te a pasal dang anei zui le bokani a pasal pani na hi Kevin ni in kumsang ni khan anin neya ti chuan tuna a pasal nei ma kumsang khazakwa sumkwa khan nau pai theito lo turin ain siam nge ya nima sela Lisa hian a pasal nei le hnu hian nau pai anga landera chinga a pasal le a pasal chungte an chian te haubula chuan rai angin ain zoi china kumsang ni pali khan Lisa chuan chat room pakhat a join veya he chat room a hian uidu om tak tak te chu vultura zor le le china ni ya he chat room kaltang hian Lisa chuan Hmeichhe pakhat atunga tunlaya internet manga video call kan nei anga intong an ni a Hmeichhe ton hi Bobby Jostinet ania kumsam ni pathum mi ni in kumsang khazakwa somre pakhat December ni li khana piangani Bobby hi Skidmore Missouri a chengania Bobby le a pasal zet te chu uivul chin ania uivul le in tha chhontir te chu an ei zon na berani bok Happy Heaven Farm antia chuan uidu om tak tak an nu pa hian an vul china Bobby le Lisa te chu chat room kaltlang chuan anin befawa hetia anin biak hun lai vel hian Bobby chuan thlaria ta upa naw apai mek bokani Bobby le a pasal zet chuan an fapiang tur chu an ngak helin mu hlan ringot an ngai to a an phur to tak zetani nima sela an nga le thlak hlel anglimna chuan a muak che emle Bobby le Lisa te chu chat room a chuan anin benasatul tu maya anin komngai tak zet to ani hetia anin close viau chan chu Lisa hian Bobby nena nau pai ve anga ain soiwangani ya Lisa hian anau pai tho chu Bobby chau baka a pasal a chian tele a pasal chung te thlengin a shilani Lisa chuan dot a soi hnem tol tola dot soi chu a ching doklak to ani ber Bobby nena hian anau pai chungchang baka a hming nelo a shila a hming chu Darlene Fisher ti in ain soi dayani ti chuan ni kha chu Lisa chuan Bobby chu bia in anui vul lai pakhat chu a leidu thu a shila Lisa chuan Bobby te in an from omna ni bok muna chuan ama ngei kala ui chu a leitur thu a shila ti chuan December ni somparuk kumsang ni pali chuan Lisa chu Bobby te chena mun Skidmore Missouri a chuan akalta a Bobby te na po chuan awatheng tange maya an farma chuan Bobby le Lisa te chuan uyan ena chutia an enreng lai chuan Lisa chuan Bobby Jostinet chu awi thon na shui pakhat chuan ainrin lo lai takin a rekta ani Lisa chuan Bobby chu nikhoshelova a omma a ngonga chuan uithun na shui mangin a reka he thil thlenlai hian Bobby pasal zet chu ina a omlova engtin che ange Lisa hi Bobby chunga a che ti chu fiata ka soitur a omlovani Bobby chu nikhoshelova a omvele Lisa chu chawkalama kalin chemte avala a ti chuan ngai to phak ba kana sa in a cheta ani Lisa chuan a chemtelak chuan Bobby dulpor tak chu a zai hong ta mya maya chutia a zai tak nu chuan Bobby chu a hliam tuar anat ema wangin aron har chhuaka a theito pachangin Lisa chu a swalet veya nima sela Lisa chuan Bobby chu a rek hlum zuita ani ti chuan Lisa chuan Bobby nau pai chu zai chhuakin nau te chu aro chhuaka Skidmore Missouri khwa a chwa santawang wang ngalani Bobby rong chu anu Becky Harper chuan awamu chhuaka Becky chuan athil mu chu arapin afanu thisen tam tak nena lawlet reng mai a mu chuan a chi ai boy hleya
nimasela athe angarangi 911 akol wata 911 akol chum hian afanudul chu apwa ke nia asya thu asoi nge ani paramedics lampo thleng thwain anti thei angan ti ngala nimasela Bobby chu alo thi fel man to ani St Francis Hospital a Bobby ruang hi lakani nuin doctor ten official takin athi thu an puangta ani police te chuan poi khoi tu chui chhuanan hun an mamo tamlo hleya a chan chu Bobby social media atangin engkim an she theiani a email te a phone call le message a chat room omna ngeya te po chuan chiang takin tu ti nge ti an she theita ani Lisa chu police ten a omna mun an chui ngala police te chuan no te chu ala hi memti an ngai tua bera police te chuan Lisa chena mun an zong chuak ma hleya poi khoina thlena changa atuk mai December ni som pasari chuan police te chuan Lisa chu a chena muna an va chui chuak ta ani Lisa te in kongka chu police ten an han ke ka Lisa chuan melpa ngai le chi ai hau lovin kongka aron honga chu mai baka no te chu akota apum bokani Lisa chuan anaute pom chu arilera afa nge ani thu police ten hena asoya chu mai baka Bobby chunga thilthlenga atelve hau lo thu asoi bok nimasela police te chuan Lisa thu soi chu an oi sak lo hle maya ti chuan naute chu laksakin medical exam nei ania naute chu himdam takin apa zeta bula hlan anita ani Lisa chu man anita a miruk bawbaka toltha case or tirania court chuan adam chunglung intang turin achung thu arel saka chu mai baka death penalty pek thei din muna ading zui bokani Lisai attorney te chuan an chan an kho vena sa hle maya Lisai chu atwar tu zok ni hiala te an soyani attorney te chuan Lisai chu rirulam damlo na awanga poi khoi ani thu te soin a shemna to tur chu tinep sak an tum hle maya naw paitlata inshiat na chu arirulam boina wangani ti in court ma an soyani nimasala Dr. Park Dits rirulam Dr. chuan Lisai nung changle aril rute azir chan nuwa Lisa chuan apoi khoi lai le tuna po khatyang thil Rapthlak ti tur khop khan aril ruwa chian kwan lo na anei lo tin jury te ma aron soita a Lisa hian naw apai nge yani ti finfianan ultrasound thalak te po alo kola nimasela chu chu midang naw pai ultrasound thalak niin anei tu dik tak minga chuan ama ming thiam takin achulu tani heng ache dan ver ther tak te po hi Dr. Park chuan aril rufim zia tilang tu ani atia mirul chang kwang lo chuni se ultrasound lem semna chang ashat lo tur thua soibok Lisa hian psychopath test te po ama chona nimasela a test result chuan Lisa Montgomery chu mi boro le dampo shelo ani ozong lo ti atilanga chumi hnek chuan do soi ching ani ziate mani mo phurna shelo nung chang shelo le sex lampang ringot ngai to mi ani zia a test result chuan atilang zokani Lisa attorney chuan Lisa chu PTSD kan ti mai post traumatic stress disorder wanga hetianga omani thu asoile zela PTSD chu kan thil lo ton to Rapthlak tak tak te awanga hun tam tak lem hnu puwa kan ril ru la ti she omreng tu hi ani bera Lisa po anau pante ta ta to pong swal le ti she om ato china wang khan apui tin hnu thlengin anun angong pha ani tin Lisa attorney te chuan an soyani court trial an nei hian Lisai chungte le a chian te po aronin lan kim hleya ti chuan trial a hian Lisai chungte a pasal le a chian te chuan an thushiat an ron soi veta a Lisai chuan a chungte le a chian te bula hian anaw pa chu December ni sompathum kumsang ni palia anei tur thu alo shil hloma nimasela Bobby naute aruk sakni kha December ni somparuk dai ani kha Bobby naute aruk sakni kha anaute nei ni angin alo soi le to seya athu soi ankal ta ani nimasela naw nei chungchanga hi chuan naw nei ni tur doctor ten an soilok hi adik vek ngai bi kherlo ti kan sheve ko me atho soi inkal po chu sha thiam sak ani le ta shama traila chuan Lisai chhande chuan Bobby athani tuk December ni sompasari khan an nu pa in Lisai le Kevin te chuan an venga leng kwalin Bobby naw te chu an fa ani thu an soi boka heta tak hian Lisai pasal Kevin po chu anupui do soi a choi om nge anupui tho soya piang chu a oi ve top zok niang Kevin a soidan chuan Lisa hian voi tam tak naw pai chungchanga hian alo bum to a nimasela hemi chum hi chuan naw pai te omdan tak tak Lisa chuan ati lan china wangin a oi ve mai ni ina soya naw pai luak chhuak kan ti angte khosik ser ser le rim ti theilo tlat te mang chuan Lisa in a pasal Kevin chu alo bum chhin ani ome
chu mai ba ka Kevin hian anin nei ma a Lisa in nau pai le thei to lo tura ain siam chung chang hi engma a shat lo thua soya voi khat phei chu Lisa u nau nu in Kevin a chu anu pui Lisa in nau pai thei to lo tura ain siam thu te po hi a shil ngeya nima sela Kevin chuan oidu lovin anu pui Lisa chu arin thu le alama achan tlat thu Kevin hian a soya ni Lisa in nau te a hon chum hian a pasal Kevin chu kolin shopping tura akalna naw awei thu da wangin damdoi in a pan ngala ti chuan damdoi ina chuan naw anei ta ni in Lisa chuan a pasal chu a shilani October ni somni pahni kumsang ni pasari khan jury te chuan Lisa chu Bobby Justin ti chunga poi khoina Rapthlak tak thleng chung changa thiamlo an chantir ta a ti chuan October ni somni paruk kumsang ni pasari chuan courtin Lisa chu thi turin achung thu arel saka Lisa Montgomery hi kumsang ni somni December ni riat khan lethal injection US Penitentiary Indiana ti hlum anita ani Lisa Montgomery hi US sarkarin Hmeichhe ati hlum zinga apalina ani